Ooh war che good nice. Video hmasa khanin Debori leh Baraka te vang khanin eh Pathian vang a niang a Israel fate kha kum sawmli ral muangin an awm an lo awm ta a tichuan kha kual ngai kha a rawn kual chhuak leh a Israel thlah te chu an lo sual leh ta a ni. Mak khawp mai, mak tak maiin an lo sual leh ta a. Midian ho kutah a pe a, Midian ho chu nomad maw ih insawn reng thin. Hmanlai Israel fate ang khanin puanin an awm a, an insawn an insawn a, khaw nghet te awmna hmun nghet kha an nei ngai lo va. Chutichuan kum sarih lai khan awm a ni. Israel fate ho kha tlangah te an tlanchhia a, pukah te an awm a. Kulh ah te an biru a, hei ral ral tlan ang khanin an awm tan ti tih tawh a ni. Ahh a hlauhawm kha chu thu hran ni se a mualpho thlak em em a ni Pathian hnam thlan khatia a biru zawng han awm kha maw cave dwellers hman a Mizo pi leh pu te puk mi an tih ang deuh khanin he hemi ram pumpui hi in la tur a ni a tia te ho kha. ti khan an awm ta a ni. Midian ho hlau khan. Midian ho khanin a an hna khan thawh tir te te a, thlai ten chin tir a. Tichuan eh a hun a rawn hlen khanin an va insawn hnai a. An thlai chin te kha ei thei a, a rawn thar ve leh khanin an va run a, a engkim khan va lak sak a, an ran rual te leh an thlai zawng zawng khan lak chhuah lak sak a, an hausakna an ralthuam te tikhan an haw leh ta thin kha a nia. Khawchhak lamah Beram te, Bawng te, an sabeng tung zawng zawng te nen khan an laksak a. Israel fate chu an lo re thei ta hle a, an sual vang a ni. Chu chu sualin a kan laka a hnathawh pakhat a ni a, kan thawh rah min seng tir theih loh a ni. Tuh rah seng tih hi dan anga lak tur a ni lo a ni lova, tuh rah seng loh hi tam em a ni khawvelah hian maw. Tuh rah ni lo seng te pawh eh kan hre nual ang chu. Chuan Gaza thlengin a intia, Gaza chu khawchhak atanga rawn run phei, rawn fan phei dawn chuanin a thlang tawp rat tuifinriat bul a nia. Awmzia chu a ram pumpuiah khanin an rawn ah huang tau em em a ni Midian ho kha. Tin, Sanghawng sei an nei kan tih kha, Sanghawng sei Israel fate ho khanin an hre ngai vak lo a Sanghawng sei kha an hlau em em a ni. Alexander-a The Great a te sipai ho kha mawni aw India rama an rawn kal khan Porus a te an rawn beih dawn khan sai kha an hmu a, indona sai hman kha an hre ngai lo a, sai pawh kha la hmu ngai lo khan la tam a niang, an tam a niang. Kha kha an chak lohna chhan lian tak a ni an tia. Ih tunlai angah chuan kan hrethiam lo maithei. Amaherawh chu a hun lai a hun lai kha chuan thil ni thei a ni. An lo nghawng sei kha an lo la hmu ngai lo kha nia, kha vang khan an ngam lo em em mai a, tih ngaihna khan hre lo va. Lalpa an au ta a ni. Israel fate khan Pathian chuan zawlnei a rawn tir a, a hming a inziak lo va, zawlnei hming hriat loh a rawn kal a. Kum sarih hnuah a nih deuh ber chu, kum sarih chhung khan engatinge Lalpa ti takzet an auh loh le? An An beh rat hnuah chauh khanin Pathian hi an hre chhuak thin niin a lang a. Chu zawlnei chuanin Pathianin a ngaih pawimawh em em, tun hma pawh kan lo hmuh tawh thin a rawn sawi chhuak a, history lesson a rawn pe a ni. In chhuah, rawn in rawn chhuahna Aigupta sal atangin Pathianin a hruai chhuak cheu a, hei leh chen a rawn kaihruai cheu a tih atang khan a rawn tan a ni. Ka sawi fo kha. Pathian thuawi tur leh Pathian zui tur inngaitlawm tur te thuawi thei tur te chuan ka rawn chawr chhuahna hi hriat a ngai a ni, theihnghilh loh a ngai. Amaherawh chu chhandamtu tur a next roreltu dang kha a rawn Pathian khan a rawn ngaihtuah ta a ni. Lalpa Vantirhkoh chu Ofra khua Abi-Ezrit mi Joasa sasaw thing hnuaia thu hnenah a rawn kal a, a ti a. Abiezrit hi Manase hnam chi khat an nia. Ih chung chumi Manase ram chhungah chuan Ofra khua tih a awm a, Ofra ah chuan mi pakhat a awm a, Joasa sasaw thing hnuaia thu tih chuan khami hmunah khanin puanin a kaih a, khawsa tihna kha a ni mai a. Chumi hmunah chuanin Ofra ah chuan Lalpa vantirhkoh a rawn kal a ni. Mihring angin, van atangin Lalpa vantirhkoh a rawn kal a, mi pakhat hmuh tumin be turin a rawn kal a, a mi biak tuma kha ih grape sawrna khurah. Buh a lo vua a ni. Buh hi khur a vuak chi a ni lo a, hmun zawl thleng thaw nuam takah vuak tawh a ni. A chhan chu ah a si an tih mi kha mi kha a leng thin ta. Chuvang chuanin khur a vuak chi kha a ni lo va. Mahse he vantirhkoh ina a va biak tum pa hianin grape sawrna khur khur chhungah buk kha a lo vua a, a harsat mai bakah a mualpho thlak a ni khatia khatia hna lo thawh kha a a a ho a awm ang lo lutuk a. Engatinge kha Israel pa kha Manase pa khan grape sawrna khurah buh a lo vuak. Ual au taka a vuak chuanin a si kha tian a leng ang a, chuanin ih Midian ho khan lo hmu ang a, ekhai a Israel ho chu buan thar leh tawh a nih chu an ti ang a, an rawn kal leh ang tih kha an hlau a ni. A dawi zep vang hrim hrim emaw tih hi kan awm thin a, Gideon-a chu mi dawi zep a nia kan ti a, amaherawhchu a ni lova. A ruka buh vuak te, a ruka aaa buh seng te, grape loh te pawh a niang chu khang kha Israel hnam zingah khan khang hun lai kha chuan thil pangngai a ni tawh a ni. New normal kha a ni tawh a ni. Dawihzep vang leh huaisen vang lampang pawh a ni tawh lovin an hnam kha a pum a, Midian ho thu hnuaia hnehchhiahna Midian ho hlauva awm an nih vang khanin kha kha an awm dan pangngai kha a lo ni tawh a ni maw? Tichuanin Lalpa vantirhkoh chu rawn kal a, mihring angin a rawn kal a kan tih kha, Nang mi chak huaisen, Lalpa chu i hnenah a awm e a rawn ti a ni, thlamuanna thu kha a rawn keng phawt a, mi chak huaisen A chhung awm kha chu kan hria. Gideon a ni, Joasa fapa kha. Mi chak huaisen a thil tih grape sawrna khur chhungah buh lo vua. He vantirhkoh hian nang mi chak huaisen a va ti a. Engemaw zawng taka ngaihtuah chuanin a va ngeiawm e aw ti thei a ni. Amaherawh chu pakhatah chuanin Pathian vantirhkoh khan Pathian ai a rawn awh a, Gideon-a kha a hmu tlang vek. Kha grape sawrna khura a ruk a, buh a vuak avang khanin a dawih zep lo a ni tih kha a hria a ni. Chuvang chuanin helai tang tawh pawh hianin mi chak huaisen tiin a ko a. Tin, keimahni a ringtute Bible chhiar tawh thin ho rilru reng rengah pawh hian Gideon-a chu a dawih zep a ni tih hi awm tur a ni lo a, a chanchin hi kan han en chho zel ang a, a dawih zep lo a ni. Amaherawh chu a skeptic deuh hei a rinna nge niang a khirh kan ti mai nen chu mi khir a ni. Khatia a rawn biak takah khanin Gideon-a khanin a a hnathawh lai pawh kha thulh kher lo mai thei pakhat a rawn kal ve a rawn bia a nia. A ka pu chutia Aaa ka pu tih chuan mihring ang khanin a lang tihna kha a ni mai a, a hlau nghal lo a ni maw. Chutia Pathianin min awmpui te anih chuanin engvangin nge hetiang hi kan chungah a thlen a lo ti a ni, a lo awih lo nghal ih a thusawi kha Pathianin a awmpui che tih kha. A chutiang anih te chuanin engatinge hetiang ka awm kei pawh hei. Bakah kan pi leh pu ten kan thlahtu ten Pathian thil mak tih an sawi thin kha khawiah nge awm tak a ti a ni. He zawhna hi a ni tunah pawh kan zawh thin. Tunlaiah pawh hian hei Pathian hian thil mak a van ti tawh ngai lo reng a van ti tawh ngai lo em em. Israel ho hun lai ang khanin a tak ten maw a hring a hranin thil mak te a rawn ti tawh ngai lo a kan ti a. Gideon a hun lai pawh hian Pathian khan tiang khan thil mak kha a ti tawh lo a ni. Tiang khan a che tawh lo a. Chu chu Gideon a ngei pawhin a sawi a. Kan pi leh pu te hun lai ang khan miracle maw umm tuipui chat tih te van atanga rial a sipai hmelma te rawn tih hlum tih te kha a ti tawh ngai si lo eng nge Pathian i hnenah awm teh mi rawn tih a tia a ngaihtuah kha a modern khawp mai amaherawh chu hei eng atan mah ngai lo a ni lo tih kha chu a chiang nghal a ni Gideon ah khan maw. Midian ho kutah min pe tawh alawm a lo ti a ni Gideon-a khan chu pa hnenah chuan. Helai thuah hianin Lalpa chuan amah chu a en a a inti a. Hei vang hian ni hmana Jacob-a'n mi a buan a kan tih te, Abraham-a hnenah mi pathum an rawn kal a kan tih te khanin Ih Lalpa vantir koh a intia, ama erawh chuan han chhiar chho zel a, Lalpa chuan, Lalpa chuan tia a mihring te ngei pawh khan e khawiah Pathian ka hmu a an tia. Vantir koh chuan chibai buk te ka tiang te kha an duh lo a, tin an hming hian sawi mai zel a tlangpuiin maw Gabriela ka ni e a tia. Pahnihnaah chuanin Pa Pathian a ni thei lo, Trinity kan rin chuanin Pa Pathian a ni thei lo va, Pa hmaichhan a hmuh chu thihna a nia, Mosia khan a hnungzang a hmu tawk a, a hmu hnai ber a ni. Ahh pathumnaah chuan Thlarau Thianghlim a ni thei lo a, chuan chu Thlarau a hmuh theih lo va, thil awm ni thei pakhat chiah awm tawh chu chu Isua a ni. Lalpa chuan amah chu a en a, maw aa hei thuthlung thar hlim thla a thuthlung thar tar mit nana thuthlung hlui kan va chhiar hianin maw a ngaihnawm lutuk Gideon-a te Abraham-a te khang ho khan Isua an hre si lova engtin nge vanram an kai ang le te kan tih thin hi an hmu an hria an lo bia a ni. Tichuan Lalpa chuan Isua chuan ti deuh tawp tawp tawh mai ang aw eh doctrine ka rawn nawr na ah min ngai lo la thil ni thei dang kha a awm vak tawh lo a ni. Lalpa chuanin Gideon-a chu a en a, He i chakna hian Israel ho chu Midian ho lakah chuan chhan dam ang che, a ti ni. He i chakna a ti a. A hma chiah khan eng nge sawi Gideon-a khan, Aw em lo em mai a, Pathianin min awmpui tak tak ni se tiang hian kan awm nang. A thil mak tih zo zai te kha engati nge kan hmuh tawh loh Midian ho kutah alawm kan awm tawh a ti zo chiah Lalpa khanin he i chakna hianin Israel fate i chhan dam dawn nia a ti a chiang deuh chu Pathian khanin thil lo awm tur kha hre lawk a ni. Tin, a dang lehah chuan Pathian khan Gideon-a thinlung a hmu tlang thei a, kha kha he i chakna a chu ti a ni. Gideon-a meuh pawh khan, Gideon-a ngei pawh khanin kha a chakna kha a zu inhmu thei bik lo. Kha kha a ni, hman a ti hman hi ti leh thin ila, Mosia te Joshua te ah khan tiang ho zawng zawng ah pawh khanin aa kei chu kei chu an ti a, Pathian khanin a i thei ang i thei ang ah i inzir anga Pathian thu i chhiar vak vak anga a ti lo, ka awmpui dawn che lawm a ti thin a, self confidence mihring ah khanin tih len kha tum ngai lo Pathian khanin, tin a mihring te pawh khan an nei lo reng a. a rawn pek thin zawk a chu God confidence, Pathian a innghahna. Gideon-a chuanin, Eh, Aw Lalpa, engtin nge Israel hote chu ka chhandam theih teh lul ang? a ti a, a logical em. Gideon-a hi skeptic kan ti a, skeptic chu tunlai chhanah chuanin Pathian awm ring vak lo ang zawngin kan sawi thin a, a ni takah chuan fiahna hi an duh thin a, thil hi chiang ah chiang kak lo hi chu an pawm mai mai lo va, ah zirtir thawm a pawh kha a nih kha ka khawih loh chuan ka hawi dawn lo tih ang deuh khan engtin nge ka chhan dam thei ang Israel fate ho hi. Manase thlah te zingah hnam re thei ber kan ni a a ti a a BA ziri tho kha maw. Tin chumi ah pawh chuan kei hi ka pa chhungte zingah a te ber ka ni a, a te ber tih chu pa te ber lampang ni lovin a re thei ber a chak lo ber thil ti thei lo ber. Ih tih a nih takah chuan buh vuah ah an hnam ah an chhungkua kha rethei lutuk chu an ni lova ranrual te ah chhiahhlawh te pawh an nei Gideon-a te khan amaherawh chu buh a vua a chhiahhlawh hna thawk a ni engtin nge maw ka chhuahna ka pianna ah ka rawn murna engmah kan ni hleinem. A ti a, chuta rawn lang ta chu Gideon-a khan Pathianin Israel fate chhandamtu tur a zawng tih kha chu a pawm thiam ve deuh a, amaherawh chu amah a nih kha a inpawm thei lo a ni. Engtin nge keiman ka tih theih ang? Lehkha ka thiam lo si, aw music ka thiam lo. Mahse kha tak kha Lalpan he i chakna a tih te zinga pakhat chu a ni. Gideon-a khan eng emaw zawng takin a inhre chiang ve a ni. Amah kha maw a inngaihtlawm chu kan ti thei chiah lo a amaherawh chu a inhre chiang ve a ni. Thil mi chak a ni lo tih kha. Chutah chuanin Pathian khan engtin nge chhan? Lalpan engtin nge chhan? Mosia te, Joshua te, mi dang dang. A chhan ang chiah khanin aw i hnenah ka awm dawn alawm a ti a, Jeremiah hnenah pawh khanin aw i hnenah ka awm dawn alawm kha bak a ngai lo a ni. A zawhna zawng zawng kha chhang miah lo a ni a takah chuan engtin nge ka nih theih ang kan hnam chu tih kha ti a tia Gideon ah khan ka ka kalpui dawn che alawm kha chu bak chu ngai lo. Midian ho chu pakhat ang maiin i hneh vek mai ang a ti a ni Lalpa khan. Chuan Gideon-a khan an awih lo chho ve leh chhinchhiahna mi pe ta che a ti a. I eng emaw zawng tak chuanin. I a tha ka ti a. Gideon-a kha a fimkhur a ni. Tunah chuanin aw a tirah chuanin Pathianin Israel fate chhandam a duh ang tih kha a awih thei lo va, mahse Lalpa khanin chuti kha ti a ti a, a dawtah chuanin amah kha thlan a ni ang tih kha an awih thei lo ve leh a, kan hnam chuti kha ti a ti a. Khami zawh khanin hma kha an sawn ve hret hret a, tunah chuanin I sawi ang hi i ni em tih ka hre duh ni chhinchhiahna an pe peng che a ti a. Pathian hi fiah tur a ni lo a, amarawh chu exception pakhat awm a kan ti dawn nge. Chhinchhiahna phut chungchangah hianin hemi hunah hianin Gideon Gideon-a te hun lai hian Pathian khan chhinchhiahna dang kha a pe lo a ni. A lang miau lo a ni. A lang tlat lo alawm Pathianin Israel fate a la hre reng tih kha. Isua hun laiah kha chuan chhinchhiahna an dil khanin in in hmu vek tawh a tih kha tunah pawh chutiang chuan ni thil mak hi phut vak vak tur a ni lo a chhan chu a thleng vek tawh a ni a tul chin chu mahse Gideon a hun lai kha chuan a ni lo va chhinchhiahna a hmu duh kha a awm lutuk a. Tin a mizia pawh khanin a bet miau a. Eh chhinchhiahna mi hmuh tir la tian lo awm reng rawh ka pu eh Pathian vantir koh a nih tih vak a la ring a la ring tak tak chuang lo va mihring zawl nei pangngai ang a ring pawh a ni maithei a lo awm la lo kalsawn chuang che a tia Gideon-a khanin. Isua pawh kha a ti mai ang kha aw ka lo awm reng ang kha a ti ve mai ang. Gideon-a kha va haw vang vang a, kel no leh chhangphut efa khat, efa khat hi engzah chiah nge ka hre lo a, a tam thaw khat tih chiah ka hria. Dawidim telh loh a buatsaih a, eh an re theih lai ni a, Israel fa tlangpui khanin mi tu emawni rawn kal kha tia kel no lo talh sak ringawt kha thil harsa ni ang. Amarawh chu ih mikhual kha hneh taka lo eng nge niang lo hrai puar kha ih a duh a ni. Tichuan Gideon-a chuan a sa chu bel a dah a, a hrangin a tui kha bel dangah a dah leh bawk a, sasaw thing hnuaiah a va hlan a ni. Kha pa hnenah khanin sa leh tui a hranga dah kha. Tichuan Lalpa chuan sa leh chhang kha lung chungah hian dah la. tui kha bun chhuak rawh a ti a lungpui a awm a hemi bulah khan an awm a tui grape sawrna khur bul khur bulah khanin sa leh chhang kha lung chungah khanin a dah tir a tichuan tui kha a leih tir a ni sa tui nge ka hre lo tui kha khami sa leh chhang chungah khan a leih tir a tichuan Lalpa vantirhkoh Isua khan eh a tiang hmawrin khami sa leh Sahuh kha maw? Chhang chhang satui leh chau a ti a. A tiang hmawr khanin a va dek a, lung kha a rawn alh a, a kang ral ta vek mai a ni. Sa leh chhang kha. Kang ral vek. Ih Eliza ka sawi suah loh chuanin Eliza ni ang maw Baal a maicham chung ah maicham chungah tui a leih hu a amaherawh chu a rawn kang tho a tih ang deuh khanin Pathian mei hmana ih tute pahnih nge Arona fapa te pahnih na mi a ni lo zawk an rawn la a Pathianin a hrem kha maicham mei Lalpa mei bik kha a awm a. Chumi chu niang chu a kang ral ta vek mai a ni. Tichuan le Gideon-a khanin Lalpa mittir van tir koh ti mai ang, ang a ngel ni si lo maw? Van atanga rawn chhuk eng nge mawni a ni tih a hre chhuak kha a hlau ta lutuk a. Ekhai aw Lalpa Pathian a ti a ni, aw oh my God a ti a, a A phili a che buai ta a ni. Lalpa Lalpa van tirh koh a hmai chhanah ngei kan hmuh tak chu le tih a hlau khawp mai a. I hlauh tur a ni reng a, mi pangngai ah Joshua mi huaisen lutuk pawh khanin Lalpa van tirh koh a hmuh tih a inhriat chhuah khanin a tluk bawk khawpin a awm tawp kha maw. A hlau lutuk a, ka pa ka tia pawm chawt chi kha chu ni miah lo a. Mahse, Lalpa khanin hlau suh, hlau suh, i thi lovang a ti a. Tichuan a kalsan ta a, Gideon-a chuanin khami hmunah khanin maicham a siam a, Jehovah Shalom. E, Pathian tana maicham chu lung chher loh hian maw lung lakkhawm kha han rem mai tur kha a nia. Chu chu a ziaktu khan tun thleng pawh hian a la ding a, A ti a, a ziaktu hi an chhui dan hrang hrangah chuanin Zawlnei Samuela niin an ring ber a. Engpawh ni se, Gideon-a khanin Pathian kohna kha tikhanin a pawm kan ti dawn nge ka hre lo a, a lo hre ta a ni. Tichuan zanah. Lalpa chuan a rawn kan leh a Gideon-a chu tih tur kha a rawn hrilh ta a ni. A bul tan dan tur tih tur kha eng nge ning chip chiar takin fel takin a rawn hrilh a ni. Pakhatna chuanin Gideon-a pa kha Baal Baal a be mi kha lo ni a, Israel mi Manasseh hnam an ngaihtuah teu a mak a ni tawh ro tih loh tur Mosia te Joshua ten an lo sawi zawng zawng kha an ti chho kha a ni a Israel fate khan Gideon-a pa ngei pawh khan Baal a lim te Aseri chu thingkung ang te hi an phawi a an va phun leh mai a khawi a mawni an biak duhna hmunah khan tiang kha kawl tlat a ni. Lalpa chuanin Gideon-a hnenah chuan, I pa bawngpa pahnihna kha la la tia kum sarih mi chu chu talh la, Lalpa tan maicham i siam anga chu i bawng talh chu i hlan anga a mei tuah nan chuanin a seri maw hnam dang Pathian thing ang chi kha kha khami thingah kha i kit anga i hmang dawn nia a tia. Pathian lem ho kha Pathian tak Jehova khanin a rawn luah lan tan tawh dawn a, kha kha Gideon-a khanin a takin a zut kalpui kha a ngai a. Pathian khanin Gideon-a kha Israel fate zawng zawng chhandam turin a ko a, a thlang a, Gideon-a pawh kha a inpeih chho ve tan tawh dawn a, amaherawh chu tih hmasak ber tur chu eng nge? Chhungkua ching fel kha a ngai a ni. An chhungkua Pathian dang a la awm a, khat atang khan bul tan a ngai. Hetah hla tak takah ih ral te pawh a la va do leh dawn, thlarau in dona a han a han tel dawn, amaherawh chu an chhungkua atang khan bul tan a ngai a, a ngam awm loh nghal em em mai a ni. Pa te Pathian biak lai lo va tih chim lo va kih vel kha. Chutah chuanin chuvang chuanin niang chu zanah a kal a Gideon-a kha a chhiahhlawh sawm a hruai a, an hausa ka tih tawh kha maw. Khami Pathian lem tichhe tur khan zanah a chhiahhlawh te a hruai a, heng vang te hian Gideon-a hi a dawi a ni tih te hi a hlawh thin ta. Mahse ngaihtuah chiang ro a huaisen thlak tho tho. Mi Pathian biak lai va tih chhiat zanah pawh ni rawh se. Ih khawi lai Hindu temple emaw ni hianin an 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 Pathian leh mi va ti chhe ringawt dawn teh e khai vai ramah phei chuan a nung damin i chhuak dawn lo hrim hrim ah thil thil tih tur pawh ni lo a ni ti mai ang aw. Kan biakin ah te pawh rawn eng lo se kan thin a rim dawn a tu te tan pawn Pathian in tih chhiat sak te chu pati mai ang a a biak na puk te emaw a thil serh leh khatiang te khan. Chuvang chuan Gideon-a kha eh a eng hunah pawh ni se chhiahhlawh hruai chung pawh khan ni se. A va ti hrim hrim kha a huaisen thlak. Tichuan zanah chuanin ih Lalpa khan bawngpa bawngpa pahnihna kha hlan rawh a tih kha. A bawngpa pakhatna kha chu chak deuh a nih hmel a, khami khan Baala maicham khan pawt thlu pawh a ni maithei a, ih a sir te kha chu hreipuia kih thluk kha a ngai dawn a. Aaa chuan an va ti zo a zanah khan a tukah Ofra khua mi ho kha an rawn tho va, an Pathian khatia lo englo lo chhe rum lo tlu rum a then thing tuah atana lo hman kha an va hmuk a, an thin a rim tal an inpun khawm a. Tu tu tih nge ni an tia an zawng kual nasa a lo har vak lo aniang an khua kha te aniang. An hre chhuak ta a ni. Joasa fapa Gideon-a thil tih a ni e, an ti a. Tichuan Joasa hnenah chuanin an va kal a, I fapa kha rawn hruai chhuak rawh. Hetah hian engang rual nge nih ka hre lo a, Gideon-a hi. I fapa kha rawn hruai chhuak rawh, a thi ngei ngei tur a ni, an ti a. Eh, dik pawh dik a ni. Heresy maw? Pathian sawichhiatna lian lutuk a ni. A thi dawn, rawn hruai chhuak rawh an va ti a pa hnenah khan. Helaiah hianin Gideon-a pa hi a va han men tak ih a changtupa ber ang ni lo mahse Joasa hi a lo chhang thiam a lo a lo chhan dan hi ah step by step hianin a fuh em em mai a ni. A hmasa berah chuanin ka fapa in rawn khawih dawn nih chuanin aw ka ti kha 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 a ni mai tih kha a ni phawt a. Tu pawh amah tan chu Baal-a tan chu Zingah lah lah hian tihhlum tur a ni a tia, a dawih lo hle a ni Josa thung hi chu a chiang a. Tah hianin men Pathian thu tangkai lutuk, thil ti thei lutuk ho te anga lang si pakhat ropui lutuk a rawn sawi a. Pathian a nih chuan Baal a hi maw hei a lo an lo ti chhia a thingtuah nan ten an lo hmang a then. Pathian a nih chuan a maicham tih chim avangin in tan chawp ang hmiang a ti a ni. A rawn Baal a kha chu be ve tho Joasa khan mahse tah hian logical thil a rawn a ngaihtuah dan leh a thil rawn sawi chhuah hi A dik lutuk a ni. Baala chu kan biaka hi Pathian tak tak a nih chuan a rawn ngaihtuah chawp mai ang chu tih ni chu a sa khan. Isai bu tunlaia Presbyterian in Sunday School a kan zir hman kar hmasa hmasa lai hmasa leh emaw ah khanin Pathian khanin a mite a mark chungchang vel kan zirah khanin ih In milem lakkhawm, in Pathian lakkhawm teu chuan in tawngtaina te chu, in authawm chu chhang cheu zawk, chhang zawk cheu rawh se a tih kha maw? Thil an tih theih loh zia kha eh a chiang em em a. Tin, khatia an tih takah khanin mipui thinrim pawh kha an lo dai ta deuh aniang chu, an kal bo ta a. Chumi ni atang chuan Gideon-a khan hming thar a rawn nei ta, Jeru Baal-a. Baal-a chuan khing rawh se, hming ropui lutuk a ni. Baal-a chu amah leh amah inchhan rawh se a duh chuan maw? Tichuan khami episode kha chu a lo zo ta a. Khang hun lai khanin buh thar hun tiang thlai thar hun vel kha a lo thleng leh dawn ta nge ni. Midian ho te, Amalek ho te kha kan sawi ang chiah khan Israel ram chhunga zu tal vel tur khan an lo inpun khawm mek kha lo nia. Mi nuaih khat sing thum sang nga chiang tak chuan a inziak lo a, amaherawh chu a hnua an inmaina chhoh zel atang khanin a chhut let thei a. Mi nuaih khat sing thum sang nga vel kha Jezreel ruamah an inpun khawm a, an inkulh a ni. Jezreel ruam hi nakinah ih ti mai ila thupuan leh hun lo la awm tur vel kan en chuanin Armageddon indona awmna tur hmun kha a ni he Jezreel ruam hi. Tichuan Lalpa thlarau chu Gideon-a chungah khanin a lo thleng ta a ni. Ni engzat, thla engzat, kum engzat hnu nge hnuah nge kan hre lo va, amaherawh chu khang Midian leh Amalek ho an rawn hnaih takah chuanin Pathian thlarau khan Gideon-a kha a rawn chen chilh a, thlarau mi a lo ni ta tih a nih chu. Tichuan. Zirtirte chunga Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thleng ang khanin huaisenna khan a rawn khat ta Gideon-a kha. Tichuan tawtawrawt a han ham ta a ni. Rally maw mi indo tura mi kohkhawmna tawtawrawt hetah Ehuda'n a ham ang chiah khanin hei hi ni ang kha Lalpa khanin nang mi chak huaisen a tih kha he hun a sawina te pawh hi a ni thei a. Thlarau Thianghlimin mi a chenchilh tawh chuanin Pathian ropui nana huaisenna kha a rawn awm thin a. A tlangah tawtawrawt a han ham a, a hmasa berah chuanin a chipuite a Biezrit ho khanin an rawn pan khawm ta a ni. Ni tan kha chuan a motivating dawn lutuk, kum sarih, kum sawmlin lo ral muang tawh a, Midian ho an rawn thleng an rawn thleng a, an rawn che ta tak tak a, kum sarih chhung ih pukah te tlangah te an biru a, khata pukah an lo biru lai Ah engtikah nge rawn kal leh ang tih a patling rual leh a tlangval huaisen hmel tak tak pawh an lo biruk an lo tawm lai khanin ral do tura kohna tawtawrawt kha rawn ri kha an va chhuak ta a, a Bezrit ho khan kal khawm phawt a. Tichuan a ser hnam tin ih Debori hla an fak chiam kha ahh eng nge engtin nge an fak kha le ani chu. Kawng rawh kan zawng let leh lawk a han phuah chawp mai chi chu ni si lo a. Phul hmun sanga thih huam reng an ni a tih te pahnih hnam pahnih Zebulun leh Naftali kha an rawn lang leh nghal bawk a ni. Abiezerite ho ah rual khanin kha kohna khan rawn chhang ve a. Baraka kohna lo chhang phur ber te zinga mi khami hnam pahnih kha maw. Tichuanin Gideon khanin sipai te ko khawm khanin tawtawrawt chu ham tawh a ama erawh chu a rilru awm kha a rawn lang ta a Pathian kha a ring lo ti mai ang ti hian a ti a nangmah i ni tak tak a he indona ah hianin maw indo tura min ko tak tak a nih chuan hruih zawlah hian beram hmul ka dang a. Zingah ka va en leng a, hmulah chauh dai a lo awm a, lei zawng zawng a ro chuan ka ring ang a ti a ni. Beram hmul ka dang a, pawnah maw chuanin dai kha tla dawn ta a ni. A hmul chauh, beram hmul chauh kha a lo huh ang a, a bak zawng a ro chuanin ka ring ang che. A tia Pathian kha fiah a nih deuh ber mai chu ih a mawl kan tih dawn chuan a mawi dawn chiah si lo amaherawh chu a ring lo a ring hlel a ni thil mak rinhlelh theih loh tur kha a duh a tichuanin Pathian pawh khan a lo ngaithla ve leh mai a zan a mu a Gideon-a kha in in do tawh in in do tura kal mai tawh tur kha a han test leh te te a mi kha sipai ho khan rawn kal khawm zung zung bawk sia a va en a a a ngen ang ngei khan ti mai ang beram hmul hruih zawl a lo awm kha a lo huh dap a sawr chhuah theihin chuan a pak zawng lei kha chu a lo ro vek a ni e tha e nih chuanin kal tawh ang aw tih mai awm kha Gideon-a khan Lalpa hnenah khan thinrim lo la a han ti a lo haw lo la ahh vawikhat leh chiah zanah he beram hmul beram hmul hi ka lo dah leh ang a a tukah chuanin lei zawngah hianin dai a lo tlang a a beram hmul erawh hi chu a lo hul tap chuanin ka ring ang che a opposite chiah khanin a ti leh a ahh. Pathian pawh khanin aw le kha a ti mai zel Pathian hi lo han fel em em ka ti kei chu ilang chuan ka zak lo engkim tih sak ka tum tawh a engmah ni lo ang Gideon ah ka ti ang a grape khur chhunga ti ang lo lo a ka ko chhuak ropui mi ropui ni turin tunah beram hmul hi lo nga che che mahse zingah Gideon ah kha a va tho a a va en khanin ah a sawi ang chiah khan ti mai ang. Lei kha ah hruih zawl kha a lo huh dap a daiin amaherawh chu a beram hmul dah kha a lo huh a lo hul ah a lungawi ta aniang chu Gideon-a kha hei rinna nei lo ang chuan a lang deuh ber a amaherawh chu Barak ang chiah khan Hebrai bung sawm pakhatah khan rinna avanga sawi hlawh te zingah khan Gideon hi a a lang leh tho va, chuvang chuanin rinna kan tih pawh hi eng emaw zawng tak chuanin huaisenna kan tih te nen hian aaa um tia blind tawp maw aaa eng nge niang engmah ngaihtuah lo va kal ngut ngut lam aimah chuan ringhlel chung chung sia aaa hma lam pen Hlau chung chung si a kal chu chu Gideon-a hi a ni. Tin, a hmaa hruaitute ho pawh khan an lo nei ve tho. Joshua pawn Jericho kulh an do dawn khan tawtawrawt nen do tur a nia. Aaa a rinhlelh thu leh a hlauh thu chu inziak duah lo mahse confi tak khan a kal dawn lo tih kha chiang rem ama rawh chu. a kal tho kha lai kha a pawimawh ta a ni maw Pathianin kulh hi in hel in hel anga ni ni ruk chuan chuan tawtawrawt in ham vak anga a lo chim ang tih kha mihring ngaihtuahna atang chuanin aaa ngawi rawh a rei bawk sia khami chhung khan kan mual pawh hman ang tih ngaihtuah tur a tam lutuk eh a ngam awm lo vang amaherawh chu. An Joshua te ho khan an ti ta tho va, Gideon-a pawh hian a ring hlel alawm, chuti khat ka lo dah ang a, tak tak a nih chuan ka lo ring ang che a ti a, ti hrang hrangin a ti a. Amaherawh chu tawp khawkah chuanin a thil hlauh tak, a ngam loh tak kha a va tih tho tho kha a ngai ta. Tichuan Gideon-a Jerubbaal chu leh a mite chu zing takah an tho va, anmahni lam hi sing thum sang hnih vel an nia. Ahh Abizret mi Manase tlem te maw umm Aser hnam leh Indo inhuam reng chap Zebulun leh Naphtali ho kha sing thum sang hnih vel an nia. Midian ho ho lam kha kan sawi tawh kha nuaih khat sing thum sang nga vel kha an ni. Chuanin an inkulh chilh thin a ni khang hun lai khanin maw an in tlem te te in an inhnaih thin a chhan chu hmun hla tak tak te a nia mahni khua khua atanga in pana in do ringawt kha thil ni thei pawh a ni lova hetah ah history pumpui hi a ni mai a ngun hnam leh khatianga in do leh silai hmang te pawh a niang chu tun thleng pawh hianin tlem te te in an inhnaih a an inkulh hnaih telh telh a tichuan an. A hnai theng bera an inkulh takah khanin kha kha an station chu a niang a ihh thla tam tak kum tam tak pawh la awm se an khua atang te emaw an khaw thenawm atang te supply emaw buhfai te ralthuam te tel te an mamawh tui te emaw khatiang lak theih tur khan tikhanin a khuang deuh te khan an han siam leh te te thin a ni. Ahh Gideon-a te lam chu Harod lui bulah an inkulh a, kiromital kilometer riat vela hlaah Midian ho chu More tlang bul ruamah an inkulh a, hei hi. Hmana Baraka te ho rawn charge thlakna Tabor tlang chhim hretah khanin a awm a, an inhnaih hle mai. Kilometer riat chu sipai sing tel tan chuanin eh an inhmachhawn tawh ang chu a nih mai chu. Gideon te lam sing thum sang hnih vel ahh Midian ho lam nuaih khat sing thum leh sanga vel ahh an intam hleih em em a ni tawh eng a 1v4 vel a ni ka hre lo. Mahse tah hianin Pathian hianin Gideon a rawn bia in tam lutuk a rawn ti ni chu chu next episode ah kan en ang thank you very good nice fin in the wrong language.